ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te inwa in chibai leve kule ka channel hi la subscribe lo hi inomani chuan khongai takin lo subscribe ve tu ring ka han nge ning ka han som chewa chuan atam the ang ber min lo share kwa chak vele zel tu rin in khongai na ka ngen bok chewa chuan thon thu ngai thatu jong jong ten khongai in like kha min lo me sak cheu tu ring kan ngen bok chewa chuan comment te a the ni chuan comment lama te ngai no mi in ti le ti lo te in lo soi ve cheu do na nia ma lai hian lal ram ro pui tak mai hi a oma chu lal rama lal le lal nu te nu pa chuan fanhmel tha em mai hi an neya an chung kwa chuan anin mangai tunin an hlim tlang ve thin hle ni chuti hun lai chuan dragon te le mihring ho te chu in ngei tlang takin an cheng ho thina lal chung kwa te po chuan dragon khoi ngam bik nein lal fanu po chuan dragon chu ain fiam puin a hlim pui thin hle ni amai ro chu nikhat chu an chunga chuan van duai na rap thlak tak mai hi alo thleng tatlat maya lal in pon lama an chung kwa le an dragon chu anom ho mek la chuan dragon chu thok le khata ronin sho sa thu tin ame lam siam em mai chuan lal nu chu awahlap ta thuai maya lal nu chuan hliam na em mai tuarin a hliam te chu tuar lovin chulai huna chuan aboral zui ta ngalani chu chuan lal le lal fanu mei cheno pang tereu te mai chu a chungin an tuar thiam lo em maya chutia anu in a han boral san thut mai chu lal fanu chuan a she thiam lovin anu chu lo har le turin na sa takin a aw lom loma lal po chu aril ru anat awang le a thin rim awang chuan dragon zung zung te chu a hota em maya chu wang chuan anu pui a mangai em mai ti hlum tu dragon po chu angun nam siam tak mai mang chuan a ti hlum ve ta ngalani chu ta tang chuan mihring te le dragon te in kara chuan in hmel mak na alo om ta a mihring te chuan dragon te chu an thun waya da in an du in an ti thina ma che hun te local zelin hun engemaw chen hnuwa chuan dragon ho te chuan hruai tu ro pui le huai chen em mai kevina an nei ve ta a dragon ho te mihring ten an thunwaya an da le an du a an ti kwal vel thin chu kevina chuan du lovin na sataka anim bua chai hnuwa chuan mihring ho te chen na lal ram chu be turin na satakin an thok chuak ta ni ti chuan kevina le apol te chuan lal fanu mayai te lal ram chu an injin lo lai tak chuan an zuk be ta a lal fanu mayai te lal ramin dragon tam tak an lo ren be mek te po chu kevina le a ho te chuan chan chuakin an vai mai chuan lal fanu mayai te lal ram pum pui mai chu an be ron ta a sipai ho te po chuan an thei top chuain na satakin lo be let ma che an laka chuan dragon ho te chu an len awang le an chak awang chuan ne lovin an hlom chan ta a kevina chuan lal fanu mayai pa an lal ber chu zuk bitumin a zuk be ta char maya lal po chuan a thei to pin lo be le tin alal ram chu dragon ho te laka chuan hum him tum hle ma che ani po chu dragon ho te hruai tu kevina laka chuan a hlom ve le tange nge a kevina hne na chuan ama chu ain bum pek do thu shilin poi soi lo mi pui te chu soi sa zui lo jam turin angen talum loma alal ram mi pui ho te chu an nun na zwa sak jam turin angen sak ta ni ma che mihring ho te chuan hun rei tak chung a dragon pui te an lo ti siom tu ni ti a hria da wang chuan kevina chu a thin rim em a chu wang chuan lal hne na chuan
ilal ram mipui te nun na zwa saktura min ngen tur hian dikna niin in reng reng im ni a han ti a lal chu be zui zel tuma papan pa chuan shemna in chunga lo thleng tur hi in pom mai angai ani ti in a han soi zui le ta a ma chi chu ve le chuan ama aya kum upazu aja kon pui ve thau chuan lo khapin Kevin du tok jok ti an ni ti hlum kher hi thil thaber ni in ke chuan ka she ve lawani hetiang hian kan ti ni chuan an sipai ho ti lo in thuam thave le in min ron be le ve le thung do na sin chumi aya chuan an lal fanu hi shwai zokila ti chuan kan ja kon nam jing ami pasala tan kan ne tir do na nia ti in aron soi ta a lal fanu maya chuan chu thu chu a han siat ve le chuan mitui la zoi zoi chungin apa hne na chuan kapa khonga in enge motal han ti ti ja kon namami pasala tan ani chu kadumia lawani alo ti wata lal chuan a fanu chu lai na tin dragon ho kuta pek mai chu du lo hle ma che adin huna chuan du thlan tur dang ha ane chuan chi lawa wang chuan alal ram a hum him theina turin a fanu chu dragon ho kuta pek mai chu atum ta a fanu hne na chuan ka fanu khongai in min ngai dam sha mang che du thlan tur dang kanei miau chi lawa chu wangin anni hi izui mai angai ni ma chi har sanna hi to ki mo anti du da che ni vai chuan arang the ang berin i hne na kalokal nga lang chuan chel takin omla he hi kan zawai ta na kan thatla na tur pu alani mial mai the chin ti in lung che takin azoi ta a ti chuan lal fanu mayai le apa chu chap zoi zoi chunga in thenin japun haute chuan an che na mun lama an shuai ve ta ni ti chuan lal fanu mayai le japun te shuai tu ber kevin chu japun haute che na muna chuan ro pui takin ani ne na tur an bua sai ta a japun nula haute chuan lal fanu mayai chu amoi the ang berin an han che moya pasala anei dan tura chuan mayai chu alung oi lovin alung aleng em mai boka julai muna lo ho tereng reng chu alaka chuan an ne lom lo hlom awang chuan chuan sheu mate na chu abel cha zual le bokani in ne na te an zo fel nuwa chuan kevin chuan lal fanu mayai chu mun pakhata hian ashwai ta a julai muna chuan jakun tui pathum hi lomin kevin chuan maya hne na chuan jakun nupui ini duangin tuna jang chuan heng jakun tui te hi iti keonge angai don ani chu iti theilawani chuan lutna engma inei don lo ti na ni ang ti in ashil ta a maya chuan makti mel tak maya lo en chungin engtin mu engtin nge ke yin heng jakun tui te hi kati keu theite lulang ni ti in alo zota ma che kevina chuan a chang lawa maya hne na chuan helai huna hian lo muang che chuan kan pan hi hian kan in du ton wanga in nei tur kan ni lawangin kan mutlan kher pu hi atulna ka shelem lo chu wangin ke chu mun shana ka jak do na ni tia soin akal chwa san ta a maya chu a khwa harin malngoi ngoi mai hian ain ria a julai huna cheng hote a me chiat pui hote po chuan ama chu an bedu lo mai po ni lovin an muchitin an ho em maya tun ma a lal fanu maya yi pale asipai hoten japon hote chu an thunwaya an lo da to thina wangte shi taka an lo siam to thina wangte chuan maya po chu an mel ma anga an lo ngai tlat maya chu wang chuan an chena muna alokal ngam te chu zak theilo an ti thu te maya shat lai te chuan chuin an mu chi zia an sui lang fo thin ani chu mai po chu anelawa maya yi kholaya an kal chwa ve chang te po chuan
lo chai nom na in akal na tura te chuan atul thluk theina turin balna korte an lo da saka maya chuan aril ru a shom zual chang chuan a in hnem na turin apa in lekha alo thon te chu a chiar thina apa chu anga in anlal rama le the chu a chak em ringa Jakon te nu ani theina turin Jakon tuite chu ti keudan ngai twa tura Kevina na ashil boxi wang chuan meilung bula te thu in Jakon tuite chu akeu theina turin a han hem vela ama te po chuan a han kwa lum vel thina ma si a theito pa chwa ve chung po chuan ma chu na mu tur engma ala omri chi lawani ni kha chu Jakon haude jinga an pu ber chu lalfanu maya ibula chuan lokalin Jakon tuite chu atikeu theido do nem ti te aron zota lalfanu maya chuan engma ma chun na ala nei lo thu lo zuin engwanga Jakon tui chu tikeu kher ngai nge ani alo zota Jakon haude pu ber chuan maya nena chuan he hi thil poimo tak mai ani chin Jakon tuite hi ma lai huna chang tu a lo tu ani a heng Jakon tui pathum te hi nang hian itikeu theini chuan Jakon hote nu ber ilawni donga ti chuan Jakon zong te thunun theina ine don ani chu nang ma tan le ke mani tan takpo hian thil thatak mai ani don ani ti in alo changa chutia Jakon hote pu berin a han shilta ka chuan mai po chuan Jakon tuite chu ti keu nge du na alo nei ve ta a ti chuan a thiamang ang le a thei top chhoin Jakon tuite chu ti keu tumin a be chhun zom ta chara ma si ni kha chu a pindan chunga chuan dimon pakhat hi lo lutin Jakon tui pathum te chu aron ru chuak ta dai maya chuan lo zuin ding ro min lo pele le ngal van ro ani lo chuan Kevin an engtin nge min ti ta kang ti in a au chel chul maya ma che chu dimon chu ding du lovin tuk vera tang chuan atlan chuak ta a maya chuan Jakon tuite chu engti kongpo a lakle le nge chu atum ve la da wang chuan a zui ve ta ngala Dimon chuan mun pakhata hian lo din puin a inrin lo lai tak chuan maya chuan wa be thutin Dimon chu anam per talop maya ti chuan jang taka Jakon tui pathum te chu lavele ngalin atlan chiat pui ta a ma chi Dimon po chuan maya chu lo chua mai atum bik lawa me almangin abe zui vele ta chara ti chuan maya chu che thei lovin tlan chiat po tlan che thei chuang lo chuan na sa takin a che buai ta a chan pui tu tur awin a thei to paringin a au ta waka naki na chuan Jakon chen lian mai hi alama chuan lo thlok thlain maya chu aron lakang ta a ti chuan chu Dimon chu aka a meyal mang chuan phuin a ne ta a maya chu aron chan chuak ta a maya chuan kalum hle mai engtin nge ka au thom kha ilo sha the zu min lo chan pui wangin kalum tak zedani ti in lum thu a shil mola chu Jakon chuan maya nena chuan nang hi ke ni Jakon ho zong ten kan nu ini lum chu wang chuan kan veng him zel don che ni ti in a soi ta a ti chuan an che naram chin an han thlen le chuan chulai hmuna chuan Kevin a hliam na tak mai tuara alo hi maya chuan a jung muta a Kevin a chu juka win Kevin engthil nge thlenga ti in a han zota Kevin a chuan maya chu lo enin maya ke chu min ngai tua lo la helai hmuna chang hian kalbo ngal wat jok ro ti in a lo shila Kevin a chu Jakon ve tho Jakon dum chi ho te chuan an be hi alo ni a Kevin a hna chuan
Kevin kan jama hian mihring te iron hruai hi kan du lovani chuwang chuan he nula hi kan beyanga nangman ilo chan le zel ani chuan nangpo hi kan bitum zui zel don che ni ti in an soya Kevin a chuan Maya chu chulai hmuna chang chuan kalbo wat tura silnon le in japon hone na chuan Maya chu anupui ani thule antina ni chuan an mani chu a thei to pa alo be le zel tu thu in alo changa ti chuan chung dragon dum chi hote thinrim chuan Kevin a chu be ron an tum ta a chu vele chuan Maya chuan an ni chu lo khapin Kevin a chu tinalo tu le until ti tum chu top san ngal turin thu alo pe a chutia mia in an chui vele chuan makdeu mai in chung dragon dum chi la em mai te chuan Kevin a chu be zui zel tu lovin Maya thu chu an oi ta a chu vele chuan chu hun rem chang chu Maya chuan lo chu watin dragon chu Kevin a bula chuan zu khlok thaturin ashila ti chuan Kevin a hliam na tak mai tuar chu an la a an che na mun lama an kalpui ta a an in chunga an han lu vele chuan dragon hote chinga an pu ber chuan lo chonin lal fanu Maya ne na chuan engtin nge he dragon chen hian arun shwai the jok che chuan pu Kevin ina elo liami tuar ani mo ti in alo zo chui ngala Maya chuan dragon putar ne na chuan achunga thil thlen dan zung zung te demonin dragon tui alo ruk chwa dan te zuklak sakle atumna lama be ato dan te chuta chuan dragon chen chu ama chan pui tura alo kal dan te chu a shilve ta veka chu thu chu a han sha chuan putar chuan mak ati em a chu omjia chu Maya nang hi dragon hote nu ber ilo ni reng tina ni chu ti in a soita a dragon hote nu ber ani ti hriat a han ni tak nuwa chuan chulai hmuna cheng tin anin dan po chu adang ve ta ngalani Kevin a taksa a liam te chu alo na sat em awang chuan olsam taka handam the mai chi alo ni lawa lal fanu Maya chuan Kevin a chu alo dam chat le wat the na turin a the top chwain dua takin a en kol chhun zom char chara chuan Kevin a ril ru po chu a ne in zoi in Maya chu alo ngai na ve tiala an pahne chuan an lo in po ton ve so tin engemaw chen hnuwa phe chuan an lo in hmangai dun ve ta hle ni Maya ni na aning karte alo that nu le an lo in ngai na ton tak nuwa chuan Kevin a po chuan a hnam pui te dragon ho ti ne na chuan Maya chu anupui ani thu te suin an in hmangai ton thu te apuang chuak ve ta a chuta po chuan mi then khat chuan Maya chu an lo la lom vak lawa ma che Maya chu dragon hote nu ber ani ti an han hria ta ka chuan an vai mai chuan an za in alaka an ril ruput mang po chu adang lam ngal vekani chuti lai chuan lal fanu Maya te lal ram lama ve thung chuan hunre tak mai a fanu chan chin a hria to lo wang chuan Maya pa lal chu amangangin alo lungai em a ril ru ha em a alo omlai chuan dragon dum chi la em mai je kha abula chuan lo kalin tuna hian ifanu in shi omna satak atwar me kani chan chua idune chuan ke hi min thurwal puila me alpoina ati tlang zo lo he kor hi hala ti chuan ifanu I chan chua thena turin ka tran puyang che ti in aron som ta a lal fanu Maya pa chuan chu thil tak ni tura alo ngai ngit ngal mi a ti chuan chu dragon ne na chuan a suyanga ti chu arim ti thu alo shila ti chuan dragon chuan me alpoina ati tlang zo lo kor om pho chu a han hak tir ta a chu kor om pho a han hak vele chuan
lal fanu mai pa chu dak pawarin ama chu ronwa khat ngalin ami ja zong zong te a hlo ngal ta feka thinjim na le huan na phuba lak chang na in a khata asipai ho te chu arang the ang bera lo in bua sei ngal vat vat tura a hil nuwa chuan anin pe fel vele chuan lal fanu maya I chan chuak tur chuan jakun ho te chen na mun lampan chuan an kal chuak ta ni jakun ho te chen na an han thlen vele chuan jakun chipai ho te chuan an lo danga lal chuan thinjim em ai hian ka fanu maya I ka du ni tuna hian ninron pe ngal ro u ti in a tuar tuara a thinjim na chu anasat awanga in sum zo tu lovin a sipai ho te chu jakun ho te chu be tu le lal fanu maya chu zunghal vat vat turin thu a beta a ti chuan sipai ho te chuan jakun ho te chu nasata ka be hin lal fanu maya chu mun tin rianga chuan an zong kwal ngal boka jakun ho te chen na rampum pui mai chu me alten buin a buai ta nuai maya chuti lai chuan lal fanu maya le kevin a po chu an kal chuan a tang chuan lo let vele to in thil engkim mai a buai nuai mai an han mu chuan makti in an hoi phok dun na sa hle maya lal fanu maya chuan engthil nge mo thleng ta hi le engpo chu ni che kei chuan jakun tuite humhim tura ka kalwat angai ani atia kevin a ve thung chuan ole ma che film kur hle ang che o chuan kei chuan heng thil ti tu hi tu nge ni ka wazong ve thung ange alo ti a ti chuan lal fanu maya chu jakun chen chunga chuan thu in jakun tuite humhim tur chuan an kal dun ta ni kevin a chuan aram mi puite ve ngim tur chuan a thei top choi in mishing sipai ho te chu a be let ve ta a liam lo twar me tu te jakun dang te chu a chan pui pa zel boka chuti lai chuan lal fanu mai pa nen chuan in tong in lal fanu mai pa chuan thinjim em mai hian kevin ka fanu mai chunga engthil nge ti tuna hian ka hne na minron pelet ngal ro alo ti khur maya kevin a chuan engthil thaloma achunga kan tu reng hle nem a himin a him em bukani ti in alo changa ma che lal chu achunga om dak powar chuan athunun hne to awang chuan a thinjim na te chu a in sum theilawa ti chuan kevin a chu a be chui le ta chara kevin a chuan lo be le the hle ma che ama chu alo in veng ve chang thunga lal chuan kevin a chu ti hlum tuma alo tin jan lai chuan lal fanu maya chu chulai huna chuan lo thleng vele tu in kevin arang thi ang berin in sa chenghal ro ti in a tuar tuara chu vele chuan lal thunun tu jagon dum chuale me mai kha lal bula chuan local ve in ifanu po hi an lama achang to ni hi chu wangin helai huna ho zong te hi an wa in ti chebek ro ti in aron fui le ta a chu ta chuan jagon dum chi chuan athunun hne to awang chuan lal chu a in thunun thei to lawa chu wang chuan ama fanu nge maya chu tina tumin a be vele ta a angun na min maya I han fu don vele chuan kevin a chu jang taka maya lama chuan lo thlok chawin maya ma chuan alo ding ta a maya aya chuan ama chuan tuarin ngun nam chuan aron chhun fu ta a liam na em mai tuarin leya chuan alit ta reng mai ni maya chu a pasal liam na em mai tuar bula chuan thu in lung che takin a chap ta a kevin khonga yin min kal san lo sham ro ka mangai che chin itel lo te chuan engtin nge ka thei ta kang khonga yin min kal san su o ti in a chap zoi maya lal chuan thilom dan te a han mo chuan thil thalo tak mai ati ni ti ain che chuak ve ta a ke hian engthil nge mo ka ti tak mai hi le
tiin ain chir ta em a dragon dak power ama umte a to lawa wang chuan lalpo chu chaw min lia chuan alet ve riang mai boka dragon dum chi swal tak mai chuan maya hna chuan maya tuna chuan du thlan tur dang inei to lawania chu wangin ke hi ipachalatan min neila chuan dragon ho zong zung te hi keima an lalatana min nei tur le chibai min buk turin thu pero tin asoita a dragon dum chi chuan soi chun som le jelin lal fanu maya hna chuan kathu chui anga itilawani chuan he putar ipa hi katilum ngal don ani tin a han vau zui le ta a ma che maya chuan alo hlau bik reng lawa chu dragon dum ma chuan lo tingin ke hi dragon ho zong zong te nu le kevin anu pui kani a chu wang chuan heng ithil ti ra phlak tak mai te wang hian kangai dam don reng lo che ni no pang ho te u he dragon dum swal tak mai hi athil ti wang hian in vaya be ronin ti cheve kang che u ti in dragon dang ho te chu thu apeta a chutia maya in thu han pek vele chuan dragon sen le midang ho te chuan chu dragon putar swal mai chu be ronin atopa chuan an hne ta a an ti boral ta a ama ero chu dragon putar dum lian mai chu ne to ma che kevin ero an chan thei talawa maya chu riluna min atap vong maya la chuan afanu riluna maya mo chuan she omati in afanu chu nem tumin athe to pachua ma che maya chu tu ma chuan an nem zolawa riluna min atap zoi reng maya mi tu emotalin min han pui te u kevin a hi alo nun le theina turin engthile mo han ti te u kaltir ka phal lawani athi hi kadu lawani tin a au ruai maya chuda chuan thilmak tak mai hi lo thlengin dragon tui apom lai chu arun keuta a nauti mishing le dragon hi inpol hi arun chuaka lal fanu maya chu ron ko in kanu tin arun kowa maya chuan makti le lim ma lo en chungin kanauti tin alo ko ve ngala nauti chuan maya hna chuan kanu chapto chu lungai ma da che kapa hi anun le theina turin keman nun na thar ka pedona ni tin asoya ti chuan chutia achoi zo vele chuan kevin abula chuan zukal na yin aka chuan a han thulu ta a ama a om thil ti thein mang chuan kevin a chu nun na anei le tir le ta ni kevin a chu alo har chwa vele chuan makti taka maya chu en chungin maya kalawla dam reng ani mo chuan he no te hi tunge ni tin han so ta no te chuan kevin a chu lo ko in kapa tin alo kowa maya chuan kevin hna chuan kevin he hi kan pahnia kan fa kan no te ni hi he no te hian nun na thar arun pele ta che ni hi tin lim takin alo shila maya pa po chu lo tho chuak ve in kevin hna chuan ka fanu min chan him cha ka wangin kalom tak zetani chuan helai mun in chen na a buaina le har sat na namen lo karon thlen ti rawang hian pui ka ti in ta in chir tak zetani khonga in min ngai dam sham ro u ti in ngai dam aron dil ta a kevin a chuan ole ka ho reng le nem che kami te chan him ka du wang chawin ichipai te po kha ka belet mai chawani e tuna chuan engkim a thavek tu lom mishing te le dragon namte inkara hian tuna chang chuan in mel mak na aum le tu turani lo ti in alo changa ti chuan lal len chuan anin remani ti lantir nan chibai an hanin buk ta a an zawai mai chuan an hlim tlang ta hle ni ti chuan chumi nu chang chuan mishing te le dragon hote inkara chuan
in hria thiam lo na le in huat na a thleng le tu ngai lova an zawai mai chuan lim tak le in rem takin thlamuang takin an om ta zel ani ole ka thun thu chiar a to thlenga in lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka choi le e tuna chuan pathian thu elo ngai thlang u thu fing te bung thum changa na changa chang som pani na thleng hian kan chiar zawange I thin lung zong zong in lalpa ringla nangma hriat na in ngat chu I kong zong zonga ama hrirengla I kong te chu a ko mu zelang che ma ni ngayin in tifing su la lalpa chu tri la chual kalsan ru ilai tan thisel na ani anga I ru atan thling ani ang isumin lalpa choi moila I thil lo pung ma saber zong zong te nen ti chuan I bu in chu alo khat liamanga I sor khur chu wain tharin alwang liamang ka fapa lalpa thunun na che ngai nep su la azil haw na che ning hek su lalpa chuan a hmangai te chu azil haw thin ani pa in fa aluma piang te azil haw thinang hian ole tuna bible chang kan chiar ta kang khan pathian hian keimani hria dana in ngat lo tu le ama a kan rin na zong zong nga turin thinlung zong zonga ama ring turin mindua chu chu keimani tan a that wang ani a keimani in mudan te kan hria dana te kan ril ru kan ngatla chuan kan mang angin kan buai thina har sana te nan na te kan chunga alo thlen chang po in kan nan na te kan har sana lam jungut te en lava pathian lam kan en tla dani chuan thlamua na le damna limna lung oina kan chang thei jok don ani